Sal tlangval bung sawmpalina ziaktu Vincent Pachuau. Pu kan thlen chuan a lo zau nuam fu mai a, kawl khama nau hruai chuan a lo thian fai vek tawh bawk nen a nuam vei rauh phian leh nghal. Saizami chu a chau deuh tawh aniang. Pu kan thlen hnu rei vak lovah puk bang ngheng chuan a muhil zui nghal bawrh bawrh mai. Kawl khama chuan a en vung vung a, a lung a dum hle ni tur a ni. Bu nghut nghutin a hmui an liak zauh a, chawhmeh zawng turin a chhuak leh ta a. Chumi zan chuan Kawlkhama chuan thlem chi tinin Saizami chu a thlem a, tharum hman erawh a la tum bik hauh lo tih a chezia ah a hriat thei a ni. Mahse Saizami ngawi reng mai chuan a dawh theihna a pal chat deuh thin hle. Hmeichhia chu ni lo se kut a thlak viau tawh ngei ang. Thangruma te pawh an chak par par hle mai a, zankhua a mu miah lova an kal takah chuan a tuk chhun vang laiah Vungtawia te Ruampui pasaltha ten an tih buaina lai chu an thleng a, nu an han bih kual zung zung a, Ni hnih khat liam tawh mah se mi bik pasal tha tan an liamna chu hai theih ni hek lo. Ruampui pasal tha te liamna hnuah chuan an liam ve nghal zat a. Nu an thup lo bawk a, hmuh a har lem lo. Ni suk chen vel a nih chuan mual dung sei tak pakhat an thleng a, an hnu zui chuan chu mual chu a tan tlang tih hriain Leilung lan chhunga thui thei ang ber kal tumin mual tan tlang tur chuan an kal leh ta ngar ngar a. Khua a thim tan tihah Thangruma chuan a thiante chuan a mit ang mit an pu ve lo tih hriain hmun remchang laiah riah a rawt ta a. Chumi zan pawh chuan Thangruma chu a mu tlem kher mai. Zing takah thovin tuk thuan tur an bawl sawk sawk a, an chhuak leh thuai a. An hnu zui lai chuan khaw lama zawh tlat lova hriatna an nei a. Pasaltha Hreuphunga chuan, Ruampui khua luhpui an tum lo emaw ni chu aw? A tih chuan Thangruma chuan ngaihtuah muk hmel taka ding zawkin, A ni maithei, khawi hmun pawh pan se ka zawng chhuak tho tho vang, tih sup pahin hma chu a hruai leh nghal par par a. Nilenga an kal hnu chuan An hnu zui lai chu a inthen ta tlat. Nu pakhat chuan ruampui khaw lam a pan tih an hre mai a. Khawi zawk nge an zui ang tih ngaihtuah an din det lai chuan Thangruma chuan khaw lam pan hnu hi mi pakhat chauh hnu a ni a, hnu dang hi chu pahnih thum hnu a ni tlat. Nu tam lam hi i zui zawk teh ang u, a rawn tih takah chuan Thangruma hmahruaina hnuaiah an hnu hmuh zui chuan an kal leh ta par par a. Bakchhelen hun dawn ruaiah chuan kawrte pakhat thlengin tah chuan riahhmun sual an rawt a, mahse Thangruma chuan eng emaw mawltu a neih tlat avangin zanriah an bawlna bak meichhem a remti tlat lo. Saizami te chu pukah ni hnih zet an khawsat a, a zan thumnaah Kawlkhama chuan Khaw lama a nau tirhaw chu rawn kir dawn tawh a a rin avangin a nau pakhat hnenah chuan a tuk zingah lo va hmuak turin a hrilh lawk a. Chumi zan chuan Kawlkhama chuan Saizami chu a nula a siam ngei tumin rilru a siam nghet hmiah tawh a ni. Mahse nula a lo ta chuan a mitmengah thil a lo hrethiam ve vek mai si. Saizami chuan zan tir lam deuhah inthiar a duh thu an sawi a, Kawlkhama chuan a nau hnenah chuan hruai turin an ti a, puk chu an chhuahsan ta a. Puk atanga mau tluk thum vel zet an kal hnuah Saizami chuan, Tah khan min lo nghak rawh, tiin an piah deuh thingkung lian fahran lam chu panin chu thingkung phenah chuan a pil nghal a. Thawm dim thei ang berin thlang lam pan chuan a chhuk thla ta tham tham a. Muam dahnih vel a ral hnuah pawh Saizami a la rawn let tak si lovah chuan Kawlkhama nau chuan a han au a, chhangtu an awm ta hlek lo. Rang takin Saizami pilna lam chu an pan thuai a, Saizami reng reng hmuh tur a lo awm der tawh si lo. A mang ang ta tak zet a ni. An hotu pan a hriat chuan a thinrim tur zia a hre reng mai si. Thingkung bul chu an bih chiang a, thlang lam pan a tawlh thlakna a hmu ta. A chhuk thla ve nghal. Mau tluk hnih vel a chhuk thlak hnu chuan thing lian ve tak pakhat bulah a thlen chuan meichher darh chuai khawpin a la tawlh thlu zui. A tho va, meichher chhar tura a kun leh chiah chu a tukhum a ri chawrh a, engmah a hre zui ta lo. Saizami chuan a thingbung ken chu a paih lawk a, A vuak thluk pa meichher tla chu chharin hma lam pan chuan a theih anga chakin a kal ta ngat ngat a. Thawm mak pui pui hriat tur a tam bawk nen a hawi leh zawk zawk thin. Mahse kha pasal tha laka tlawm ai kha chuan ram palai leng ram hnuai pasal tha te chaw atana tluk hlum pawh a duh zawk tlat a ni. Thui taka kal hnu chuan a hah lutuk chu thing pakhat ngheng hian a ding a, a thaw huam huam mai. A meichher ken lah chu a ral tep chu a ni tawh mai leh nghal. Chutihna ka laiin eng emaw thaw deuh hulh hulh ri ni awm tak hi a la hre zui. A khur deuh dar dar a, kal leh tuma a inher rem chiah chu a hmaah mitde thiang rual mai hi a hmu ta. A ṭe chhuak deuh kher mai. Mahse chu thil pawh chuan a meichher ken vang chu ni maw? Thlang lamah a put liam san leh ta mai bawk a, a thaw huai mai. A kal leh nghal sawk sawk a, eng hun nge a nih tawh lah a hre der si lo. A hmanhmawh lutuk chuan hrui hnawk palin a lum chiam mai leh nghal a, khuarah tla lutin a tho chhuak mai thei ta tlat lo. A thei tawp a beih pawhin a tang tlat mai si, a mang an a va thuah hnih tak em. A tanna khuar atanga a tal chhuak zo si lo, tal hah bawk si chu a mu ta hle hle ringawt a. A bul velah chuan eng thawm thawm emaw hriat tur a tam nasa mai bawk si, a hlau tak zet a ni. A mut vang vang hnuah chuan a han bei tha leh chu a chhuak thei ta hram a, a tlak luhna khuar kopang pawng laiin a tho chhuak tur a lo dal hi a lo ni a, a kawng leh a nak vel chu a phuai ve fap mai thei a ni. A thim bawk nen pan lam tur ber pawh hre lovin a lum thlaknaah pawh chho tawh lo chuan thlang lam hawiin a chhuk ve leh ta ngawt a. Khuara a tlak zeh chhung kha a lo rei ve viau ni tur a ni. A tal chhuah meuh hi chuan zan lai a hnai thuak tawh. Thim zingah chuan a inpal thlu leh thlawrh thin. Mahse, kha mihring bula let leh kha a tum tawh bau lo. Lau chung chung chuan hma lam a pan zel a, nakinah chuan tui luang ri ker ker a hre ta. A tui inhal tawh zia pawh a hre chhuak uai uai mai. Tui luang rikna lam nia a hriat chu a pan ve tawp a. Lo fing zah ve awm vel a kal leh chuan kawrte tui luan ker kerna hmun hi a thleng ta hlawl mai. Tui chu an dut khawlh khawlh a, a sir velah chuan thawm ri leh rak rak hi a hre leh thin. Han melh ngial mahse a thimphui mup ringawt mai si. Chutihna ka laiin sihal a la rawn u zui leh nghal a. Hlau khur der der chung hian kawrte chu a vei lamah pen sanin a kal leh ta a. A lumnaah khan a khup a sawhna deuh bawk nen a bai deuh saih saih mai a. Khawfing chah hun vel ah chuan kawrte pakhat thleng lehin a chau lutuk tawh chu Kawrte kamah chuan a thu hnawk a, a chau tawng khawng ngang ni tur a ni. Reilote ah a muhil zui ta. A harh leh meuh chuan leilung a lo lang fel vek tawh a. Sava chiar nuai nuai thawm an hriat chuan hahdam deuh huaiin a inhria. Mahse a hma bak la ko taka ngaihtuah chuan ani hmeichhia ah pawh Lalfanu leh nghal tan chuan huphurh awm tak a ni. Khawi engah nana na chuan a hlauh zualpui te lo reh tawhin a hma lamah chuan a kal leh ta ngat ngat a. Mual khat a kal chhuak chiah tihah a chhak lamah chuan thawm a hre ta. Mihring thawm ngei a ni. Amah umtute turah ngaiin pik karah chuan a thu pil nghal a. Thangruma pawh an riahna thlang lama mihring thawm ni awm tak a hriat chuan a beng a chhi nghal hra a. A ri hriat chu a reh zui tak daihah chuan kalsan mai an tum a, mahse chian duhna a nei ta tlat. A thiante hnenah chuan, Min lo nghak lawk ru aw, eng thawm nge kan fiah teh reng ang? tiin thlang lamah chuan a liam thla a. Mau tluk thum awm vel zet a chhuk hnuah pawh engmah a hmuh tak loh avangin a chho ve leh mai a. A thiante bula thlen chuan hmuh a nei leh neih loh te an lo zawt a, engmah a hmuh loh thu a chhangin hmalam an pan leh ta. Chhun vanglai takah chuan an chhak hla deuh takah puk chu an hmu ta. Puk lam hawia ke an pen tur chiah chu thingkaka puan them lo inzep va chu Thangruma chuan a hmu a. La thlain an hnim vang vang a. Hreuphunga chuan rawn hnaih ve thuaiin, Hei chu kan Lalfanu puan them a va ang ve maw? a han ti sup a. Chutih lai chuan an hnung lamah an lam pana thawm rawn kal an hre ta tlat. Rang takin an biru nghal a. An biru fel hman awr tihah chuan tlangval pakhat in ak bawr fahran mai hian puk lam chu a rawn pan ding nalh a. An awmna lai a pelh chuan A hnungah thawm dim takin an zui ve ta zel a. Pu ka thlen dawn hnaih chuan a thiante chu an ko lang lang a, mahse tuman an chhang tlat lo. Mak ti ru tak chuan puk chhung chu a lut ta a, tumah an lo awm si lo. A hrilhhai kher mai. An hotupa khan hetah an awm ngei tur thu kha a sawi si a. A ngaihna hre lo taka a hawi kual lai chuan mi pahnih hi Pu Kova chuan an rawn lang ve ta hlawl mai. Chu pa chuan, Tute nge in nih? a han ti thawt a. Tuman an chhang lo. Thangruma chuan pan hnaiin, An hnu zui khan he puk ngei hi a pan tih a hre chiang bawk a. Hnai set sawtah din chilin, Khawnge Lalfanu kha? a han ti thum chhak a. Chu pa chuan, Tu Lalfanu maw? a lo ti ve ha thung. Thangruma chuan, Zep buai duh lo mai rawh, tih pahin a chem chu a phawi dawk zawk. Chu pa chu rum zeta melhin, I sawi dawn nge, i kut hi ka tan dawn, a han tih zawm zat a, chu pa lah chuan sawi a la tum bik thak lo. I thusawi awmzia reng reng ka hre lo ka ti, a la rawn ti hram a. Thangruma chuan, A awmzia chu kan hrilh ang che, tih pahin a kut chu a phe vuai a. Chu pa chu A ban rek chinah a chhum nghal hmawk mai. A ṭe ring ruah ruah kher asin. Suak chhuna chu rawn hnai ve leh in, I fu ke i chan kim hunah chuan i sawi em em ang, zep tlat rawh, a la rawn ti zui. Chu pa chu a ban rek chhum a kut lehlam a dawmin a then chawk chawk mai a. Thangruma chuan, Khawiah nge Lalfanu kha? A han ti leh a, chu pa chuan Thangruma melh chung chuan ka hre lo a lo ti ve leh tlat bawk si. Thangruma chuan, I la tawng tha duh lo dawn maw? Chhunah a ke kha han tan rawh le. A han ti leh chiah chu. Chu pa chuan, Heta awm tur hi an ni a, khawnge an awm reng ka hre lo. Kei chu ei tur lahin khaw lam ka pan a, ka rawn thleng ve chiah a ni. A ti takah chuan Thangruma chu a rum dat a. Ruampui tui liak maw i nia? Lal fanu hi ka hmu lo a nih ngat chuan inkhua chu mei vapa a chang ngei ang. A tih mek lai chuan an thlang lam atangin thawm rawn ri chho dat dat an hria a. Puk chhungah chuan lut pil diakin Ruampui tlangval pawh chu hnuk sawnin an lo nghak ta ngar mai. Rei vak lovah chuan pasal tha a kawl khama leh a nau pakhat chu puk chhungah chuan an rawn lut a. Puk chhuat a thisen thar lam tak rim chu pasal tha hnar chuan a rawn chhui fuh nghal chat a. A lu lak chem fawng a dawm chiah tihah chuan che lo khan ding reng rawh tih thawm a hre ta. A thawm hriatna lam an hawi chuan puk thim lam atang chuan silai lek kawh va a mi pakhat rawn chhuak a hmuh rual chuan Tu nge i nih? a han ti nghal thawt a. Thangruma chuan silai a tin va chung hian, Tunge ka nih ka hrilh hma che in Lal fanu, khawiah nge a awm tih min hrilh hmasa phawt dawn em niang? A rawn ti chang khal mai. Kawlkhama chu a nui sak a, Tu hmaah nge chengrang i lek tih hi i hria em? Pasal tha Kawlkhama hi mina zawng zawhna chhang turin ka te tawk lo. A lo ti ve chhak a. Thangruma chuan, Uai, pasal tha ropui tak i nih dawn chu le. Mahse a luhlul chhuah lo kha a finthlak zawk ngei ang. A ti zo chiah chu mi pasarih rawn lang ve nghalin a nau khaw lama a tirh haw ngei kha an rawn nawr chhuak bawk. Kawlkhama chu a ner sawk a, a nau kut dawm ṭat ṭat a hmuh chuan an melh chiang leh ngat a. A ban rek chin a lo bung muat mai a hmuh rual chuan vin ṭeng chuai hian, In thil tih hi in hre chiang meuh maw? Pasalṭha Kawlkhama ral lu tam khai tawh pawhin sawi tih hi in hria em? A han ti ṭhawt a, Hreuphunga chuan, I duh tawk khan rak rawh. Kan lal fanu chin min hrilh loh chuan Kawlkhama ral lu tam khai tawh chuan pial ral a kai lo pawhin kut tual lei chhamin hun a hmang tawh ngei ang. A lo ti ve hmiah mai si. Silai a tin reng a nih avang chuan chet thawh mai ngam bik hek lo. A thinrim lutuk chu a khur deuh dar dar thei. A bula a nau hruai lo ding ve chu Suakchhuna chuan han phi hnai thutin, Nang hian i sawi dawn khawp, tih leh a bek a hnek chu an rual nghal sawk mai a. Chu tlangval chu a thal chiang han han hle. Kawlkhama chuan, A fawng cheltu in ni bawk a, in huai hle mai maw? Tiin ngeiawm zet hian a han nui a. Chutah rang zet hian Thangruma chuan a silai chu a bula mi chu pein, Aw le, tunah chuan dinhmun in angah kan ding ta. Tha takin ka zawhna che kha min chhang dawn nge, ka sawi luih tir dawn che? Tih pahin a chem fawng chu a chelh chat mai a. Kawlkhama chuan, Uai, in mal beiah min cho tihna em ni? Tiin a nui suk a. Kawlkhama hi mahni tawk a thei inti ve tak a ni bawk a, Thangruma chu a hlau lo mai ni lovin a cho zek zek zawk a ni. Puk zau tak chhungah chuan an inmelh dun khai mai a. Kawlkhama chuan, Ka chak chuan ka naute nen him takin kan kal thei ang, chu chu min tiam ngam em? a han ti a. Thangruma chuan, I thei a thu le, tih chauhin a lo chhang a. Thangruma a tawng zo hman tawk tihah Kawlkhuma chu a rawn dawk chhuak thut a. Kun zauh pahin Thangruma dul zawn velah chuan a rawn vai fua mai. Thangruma chu a lo tawlh hnung dawr a, tlema tlemah a che sual ṭhel a ni. Thangruma chuan rum dat chung hian a tawlh hnaih thut a, Kawlkham a vai phak loh chin chiah a, sir lamah pen khat penin vir thut pahin Kawlkham a sirah chuan a kun phei fua a. Chumi rual chuan a chemte chuan Kawlkham a tai bawr chu a tai phei nghal hrawih mai. Kawlkhama pawh a ṭe deuh ṭhat. Thangruma chuan, E khai, pasal ṭha tan aw han chhuahpui tham a nih lo kha maw? A han ti sap a. Kawlkhama tai bawr aṭang chuan thisen thar lam tak hi a chhuak zaih zaih a. A kut lehlam a hup deuh ṭut chung hian Thangruma chu an bawh ve nghal rawp a. Thir leh thir a inkhak ri bawlh a. Tisa thler kawk riin a zui zat bawk. Khatia Kawlkhaman a rawn vai pawp kha a chem a lo dang perin a kut lehlamah a hum, a chemte chu a vai phe zawk a. Kawlkhama dul chu saipir chen dawnin a thler hak mai. Kawlkhama chuan a beihpui pa che rang lutuk chu mak a ti tawh viau a ni. A dul hliam chu melh zawkin a rawn zuang thut a, a chem chu a rawn chhuk vai nghek mai a. Thangruma pawn a lo vai let nghek bawk. Kawlkhama chem chu a bung hmawk a, Thangruma chem vai tlang chuan a hrawk a, thuk lutuk lo hian a tai thler nghal kawk. Kawlkhama a ṭe leh ṭhawt a, a beihpui pa chu engkimah a khan lo fai vek tih a hria. Puk chhung thim ruiah lah chuan a che a buai eih bawk si lo. Thangruma chuan, Ka zawhna che kha ṭha takin min hrilh mai rawh. I nunna lak kher kha ka duh lo va nia. A han ti thum da ta. Kawlkhama pawh a rilru a buai ve kher mai. Han tlawm mai lah chu a tlawm la ve laklawh tawh bawk nen. Nava, lo inring rawh! Ti thawt pahin a rawn bawh leh thut a. Chu zawng a tihsual lian ber a ni ta. Thangruma chuan kun zawk pahin a chem chu a lo vai kual fur a. Kawlkhama dul chu kau nghal huauin a kaw chhung a rawn tawlh chhuak pur mai bawk. A chem fawng lam a la hum ve run chu thlavin a ṭhing ṭhi hnawk a. Mak tih hmel taka Thangruma chu melhin a bawk thlawrh a, mitthi khaw lam pan turin a hnuk a thlah zui ta. Kawlkhama a tluk hnu chuan a rawn kalpui a nau hnenah chuan Lalfanu chin chu an han zawt a. An hotupa ber a tluk tak si avangin zep chi ah a ngai tawh lo ni tur a ni. Lal fanu tlan chhuah dan leh a tlan chhuahna hmun te chu a hrilh fai ta vek a. Thangruma thinrim chuan chumi te lu chu laksak nghal mai a duh rum rum tawh. Mahse tangkaina an la nei dawn a hria in a insum hram hram a ni. A la tlai chhe lo bawk a, Lal fanu tlan chhuah tanna hmunah chuan Ruampui tlangval chu hruaiin a hnubih zui an tum ta a ni. An zu thlen chuan Saizami kalna hnu chu an hmu thuai a. Ruampui tlangval te chu thingah phuar betin an hnuhmuh chu an zui nghal ta char char a. Thui tak an kal hnu chuan lum thlakna ni awm tak hnim lo pe thla sun chu an hmu ta. Rang takin an chhuk thla ve nghal a. Mau tluk hnih vel turah chuan khuar thuk lutuk lo mihring leng tawk tur vel hi an pawh thla a. Han en mai pawh chuan chu laiah chuan tu emaw a inham buai hle tih a sul hnu atang chuan hai rual a ni lo. Hnu chuan thlang lama pan zel avangin an chhuk thla ve zel a. Tlangval thachak rual tha an ni bawk a, an kal pur pur mai. Ni tlak rual vel chuan Saizami kawr kama a muthilna hmun kha an thleng a, Khawthim hma a thui thei ang ber chhui an duh avangin kawr kam atanga hnuchhuak leh chu an zui ta ngat ngat a. Nakinah chuan Thangruma chuan an kalna lai chu chhun lama a thawm hriat a bih chianna lai vel kha a ni tih a hre ta. A thawm hriat pawh kha Saizami thawm ngei a nih a ring nghal hmiah. A lo bih uluk lo lutuk chu a inchhir ru viau tawh a ni. Hnu chu an han zawng kual leh that that a. Saizamin thawm a hriat avanga a bihrukna kha pal chhuakin chuta tanga a kal zelna pawh chu chiang takin a hmuh thei a ni. Khua a thim dawn takah chuan Thangruma chuan a thiante hnenah, Zanriah bawl phawt ila, keimahin ka theih tawp ka han chhui zui anga, naktuk khaw engah ka hnu in rawn zui mai dawn nia. Hmeichhia mai tan chuan zana ramhnuaia hun hman a huphurh awm dawn si a, Kan pawh vat a tul a ni, a han ti a. A thiante chuan an lo rem ti lo nasa mai a. Zanriah te an bawl zawh chuan bar sawk sawkin vaibel te an han zuk zawh leh hnu chuan meichher te an siam a, kal an siam leh ta a ni. Thangruma chuan meichher pawh keng lovin hma a hruai pur pur mai a. Inchhuih bah leh inpal sual a nei hlek lo chu suak chhun a tih loh chuan mak an ti ru kher mai. Saizami pawh a rilṭam lutuk chu a chau tawh hle. A pen dul hnak tawh. Khua a thim leh tawh bawk nen. Zing lama a thawm hriat a biruk san laia rawn thli thlaitu kha a hnung lam chauh a hmu kha a ni a. Amah hruai luitute zinga mi kha chu niin a hre lo. Mahse. Khaw lama tirhhaw te kha an awm avangin an zinga mi a lo nih pal takin thawm a chhuah ngam ta lo kha a ni a. Chau tak chung chuan a pen lui ve hram hram a. A thim tawh bawk nen. Ramhnuaiah chuan hmeichhe tana hriat nuam lo thawm a tam viau mai bawk si. Tiril khur der der chung chuan hma lam chu a pan ve zel a. Chutia hma lam pana a kal zel lai chuan A piah la hla ve deuh taka mei eng teng teng chu a hmu ta. Amah hruai luitute kha an ni angem tih chu a rilru a rawn lut hmasa ber a ni. A mei eng hmuh thlira a din ngawih vang vang lai chuan a chung lama sava zan riak thla zap ri phur avang chuan a tum loh deuhin a ṭe tuar mai. A hlau lutuk chu a mei eng hmuhna lamah chuan a tlan ta chiam mai a. A piah deuh buk a lo awm ve te pawhin hmeichhe ṭe tuar ri an hriat chuan an phawk nghal hram mai. An pasal ṭha Chalṭhianga chuan, Kha chu hmeichhe mang ang au rawl a ni ngat mai, ka va chian ange, tiin silai a ban a, au thawm a hriatna lamah chuan a liam zui nghal. A nau hruaite erawhin an hlau deuh a ni ngei tur a ni. An thu khawm nghal tal tal mai. Chalṭhianga pawh a kal chak hle mai a, Thawm lah chu a reh leh hmak bawk si. Saizami pawh a inhriat chhuah meuh chuan a mei eng hmuh chu a lo hnai ruak tawh. A hlau lutuk ngaihtuah chiang lova tlan thut kha a ni a, a ding chawt a. Mei eng lam thlir chuan dingin hnung lam a hawi leh zauh zauh thin. Chutih lai chuan a lam pana thawm rawn ri phei sat sat chu a hria a, a bul thing phenah chuan a tlum lut nghal vat. An bih leh dek dek a. Hmeichher kenga mi pakhat a hmel a la hmuh ngai hauh loh rawn phei thauh thauh a hmuh chuan a hlauh chu a zual sawt. Chu pa chuan hlam li vel chauhin a birukna lai chu a la rawn thleng lovang tih velah chuan. A bihrukna hnung lamah chuan thawm a hria a, a ding nghal zawk. Chu tak chu pasalṭha Chalṭhianga mit fim tak chuan a rawn hmu hman ta tlat. Tungei nih? a rawn ti nghal thawt a. Saizami chu ngawi rengin a dinna ngaiah chuan a ding reng thung. Chalṭhianga chu rawn kal hnaiin a hma a nula pawr deuh phang lo ding a hmuh chuan mak a ti kher mai. Nula, hetah eng ei tih? A han ti dam thluam a. Saizami chuan amah an hre lo tih a hriat chuan a thla a muang deuh huai huai a. Muang chang a pan hnaiin kawngka bova a han ti sap a. Chalṭhianga chuan, Nula, thla muang takin awm rawh. Kei hi Sihzawl pasalṭha Chalṭhianga ka ni e. Ti rawh, kan buk lamah i phei ang. Hmeichhe tan heng lai chu a hlauhawm lutuk. A tih takah chuan ngawi rengin a zui ve ta a. Chalṭhianga te bu kan thlen leh chuan a naute ho chuan mak ti takin an lo en thap a, an mitmeng a zawhna pawh chu Chalṭhianga chuan a hmuh hmaih lo. Engmah erawh a sawi lem hlei lo va. Saizami lam chu enin i ril a ṭam em? a han ti a, a lo buk nghat takah chuan an chaw bar bang te chu a naute hnenah chuan siam sak turin an hrilh a. An siam zawh chuan, Nula, thlamuang tak khan puar deuhin bar rawh, a han ti dam leh thlup a. Saizami pawh a ril a ṭam tawh bawk a, a ei tuin a ei hnem kher mai. A ei lai chu an melh ṭhap a. Chu pawh chu hria awm pawhin a lang lo, a ei miah miah ringawt mai a ni. A chaw ei dan an hmuh chuan an khawngaih tlang kher mai. A thuamhnaw te lah chu a lumna a a tih balh bakah thingṭang leh hling velin a kaihna a pawp phuai fip fep mai bawk si. A sam lah chu rei tak khui mam tawh loh tih hriat takin a thur pheng deuh chual mai bawk a. A eikham chuan Chalṭhianga lam chu an hawi a, Ka lawm e, a han ti sap a. Chalṭhianga chuan Saizami hmel la ṭi dai mai a hmuh chuan, Nula, engmah hlau tawh suh. Tuman an ti na lovang che, lo kal teh, ka kiangah hian i mawng rawn hung ve rawh. A chau pawi chau tawh ang. A han ti dam leh dap a. Saizami pawh Chalṭhianga bulah chuan a thu ve mai bawk a. Chalṭhianga chuan a chanchin a zawt ngei dawn a, thu dik hrilh nge tha ang, a phuah chawp tawp mai dawn tih te chu a ngaihtuah nasa mai. A ngaihtuahna a lo kawm nasa deuh nge ni? Chalṭhianga biakna pawh chu a lo hre hauh lo hi a lo ni a. Chalṭhianga'n, Nula, i ṭha em? tia a dara a rawn khawih chuan a phu zawk a. Aw, nia, kawngka bo a, a han ti bah nawk a. Chalṭhianga chuan, Chu nula chuan hun harsa taka paltlang a ni tih hriain engmah a zawt duh rih ta lo va. Thlangam takin awm phawt se, engkim a la zawt ang chu a ti ta ngawt a ni. Zanlaia pelhna a rei tawh bawk a, mut zai an rel ta a. Buk chhungah Saizami chu mut tirin, anni ho chu buk pawn an hmeichhe hual chuan an mu ve ta a. Thangruma te pawh zan thim hnuaiah an hnuchhui lai chu an zui ve ngat ngat a. Zanlai pelh rawk thlenga an chhui hnuah midangte a ven thawn avangin ruam rai nuam deuh an thlen chuan hetah hian i chhing zawk mai ang u, kan chau lutuk hlauh dah ang e, a ti ve ta nge nge a. Buk pawh sual lem lovin a rem chang chang nghengin an thu mu ta hlawm a. Pasal tha rual tih takah mut pawh an sam viau mai. Kar lovah hnar ri an chhuah ta mai reng a. Thangruma erawh a muhil ve hauh lo. Saizami chu a ngaihtuah a ni. Zan thim hnuaiah ngawpui chhungah leh nghal, hmeichhia mai tan chuan hlauh tur a tam zia te, sapui haziau pawh tawn palh theih a nih a hai hauh si lo. Khawvar dawn hnaihah tlem a lo chhing ve sek ni tur a ni. A harh meuh chuan a thiante tuk thuan tur buatsaihin an lo phe leh vat vat tawh. Thangruma pawh tho thuaiin a han inphih fai hnu chuan, He khai, in va tho hma hlawm ve? In muhil hlawm mang na nge? a han ti a. Hreuphunga chuan, Mumang bo thakin alawm kan mut le, nang i muhil thei zawk maw? a lo ti ve thung a. Tukthuante an bawl zawh chuan fun thain hnu chu an bih zui leh ta nghal a. Thui pawh an kal hmain sapui rim an hre ta tlat. Thangruma hmahruai chu an ding dat a, thlang lam chu a melh ta ran mai. A hnunga rawn kal te pawh an ding ve nghal thap. Chutih lai chuan an thlang lam hlam nga vel lekah chuan sapui cher zet hi a rawn lang nawlh mai. Anmahni chu a rawn melh chiang viau mai lehnghal. Thangruma chuan, Inring ru aw, min rawn bei ngei dawn a nia. A ti zo hman trawk tihah chuan sapui chu a rawn dawk chho puat a, a rang kher mai. Thangruma chu leiah a zang thal nghal thlawrh a, a chem chu a vai chhuak pawp bawk. Chu sapui rilṭam pawh chu a huk thawt a, chhak deuhah chuan a tla thum dawp mai. Rang taka rawn tho chhuak lehin Thangruma bawk chu a rawn zuan leh nghal. Thangruma lah a thu chhuak fel hman awr chauh a ni mai si. Mahse Thangruma a zuan thlen hma chuan Hreuphunga fei chuan a dul bawrah a rawn thil hrawih avangin a tum tak zuan thleng lovin Thangruma thunna atanga hlam khat vel lekah a tla thum dawp a. Suakchhuna silai chu a rawn puak nghal dawp. Chu sapui thawh chhuah tum chu a awp rawp a. Thangruma rawn tho chhuak chuan sapui chalah tak an sat nghek mai chu a thluak a per chuai mai. Suakchhuna ngenmu khan a dar ding lamah fuhin Hreuphunga khawhna pawh khan a kaw chhung chu a hawlh chhe nual ngei ang. Luruh keh rawpa Thangruma kut thlakna chu thawh chhuah pui chi rual ni tawh hek lo. A leng uih uih a, a zal zui ta a ni. An kal lo ti khamtu sapui an tih hlum takah chuan an hnu zui lai chu an chhui leh ta ngat ngat a. Um phak mai an inrin laia an um pha mai lo chu mak an ti ru viau zawk a ni. Ni a van laizawl tep tihah chuan an hnu chhui lai chu hnu dang pakhatin a belh leh ta tlat. Thangruman hnuam dan an bih chian vang vang chuan chulai hmunah chuan hnu pakhat rawn belhtu nen hian an intawk a, tichuan an hma lamah chuan an kal dun leh ta tih a hre thei. Chu hnu rawn belhtu chu tu nge ni ta ang tih chu an zawhna neih a ni ta, a chhanna erawh tu man an hre si lo. An han kal leh deuh hret a, kawrte kama buk zar an hmu ta. Thangruma chuan a thiante chu thawm dim tura tiin an inthen darh nghal a, buk chu an hual ta. An hnaih viau hnuah pawh thawm engmah an hriat loh avangin tumah an awm lo nia ngaiin buk chu silai lek kawh va chung chuan an hnaih phei ta a. Tumah an awm lo tih an chian hnu chuan an sul hnu chu an han bih chiang zung zung a. An sul hnu atang chuan buk chu an kalsanna a la rei lutuk lo tih an hre thei. Thangruma rilru chu a buai ta kher mai. Chung ho chuan Saizami chu an hruai ve ta zel em niang tih chuan a ngaihtuahna a luh hneh hle. An hnuzui khan he buk hi a thleng ngei tih an hre chiang si. Eng pawh ni se an hmuh hma chu an zawng tur a ni tih chuan ngaihdan a nih vek avangin chulaiah chuan an chawfun te chu thatin an bar leh te te a. Vaibel te an pak leh talh talh hnuah Chu buk atanga chhuak hnu chu an zui leh ta a. Saizami pawh kha a chau bawk a, a mutui kher mai. A harh leh meuh chuan buk pawnah chuan thawm a lo awm laih laih tawh. Inthlahrung takin buk tualah chuan an chhuak a. Chalthianga chuan nui var var chung hian a muttui leh tui lo te a lo zawt a. Saizami pawhin tha taka chhang vein an bul kawrte tuiah chuan a hmai te an phih fai a. A sam te an chul mam hnu chuan buk tual lamah bawk chuan a let leh ta. Saizami inphih fai hmel an han hmu chu hmeltha an ti kher mai. Zanah khan hetiang taka hmeltha hi a ni tih tuman an hre lo. An zinga tel ve an lal fapa Ngurdawla chuan hmeltha a ti ngang a niang, a lo melh ngawih ngawih mai a. Saizami chuan an lo melh dan a hmuh chuan a awm a nuam lo ru viau a, mahse a ti lang lem lo. Lalfapa Ngurdawla chuan an pasal tha chu a han hrilh ru su su a, Chalthianga pawh a lo bu nghauh nghauh mai. Chutah Chalthianga chuan Saizami chu melhin, Nula, nizan lam khan engmah kan inzawt ta lova, khawi khua nge i nih le? a han ti a. Saizami chuan a khaw hming a sawi chuan amah hruai luitute nen khan an lo inzar zawm vek ang tih a hlau deuh viau na a, sawi dan tur dang hre hek lo. Zawi sap hian Saibawh a han ti a, Chalthianga chuan engtia heng laia lo awm nawlh nge maw i nih le? a ti leh zel takah chuan Saizami chuan. Ka hre bik lo, a ti ta tlat mai a. Chutah, Pasalṭha, kan khua chu i hriat zawng a ni em? Ani chuan a kawng min kawh hmuh thei la, ka lawm ngawt ang, a han ti zui leh a. Chalṭhianga chuan an lal fapa melh zauh pah chuan, Aw le, kan khua a hnaih tawh zawk avangin kan khua kan lut phawt ang a, chumi hnuah inkhuaah chuan kan va dah dawn che nia, a han ti a. Saizami chuan, Ni lo, Mualperah kal ka duh a ni. A lo ti leh daih lawi si. Mak ti tak chuan an thlir thap mai a. Chalṭhianga chuan, Eng pawh ni se kan khua chu lut phawt ila, engkim a fel vek mai ang. Chawhma kal pawh ni hleinem. A ti takah chuan tukṭhuan te bar zuiin an bar kham hnu rei vak lovah chuan Sihzawl lam pan chuan an kal ta a. An kal ṭan chauh tihah an lal fapa chuan a hauh ta deuh hlur mai a. Intinel awm takin a be vei suam suam a, Saizami pawhin a rul tawk chuan a chhang ve zel bawk. Ni a thlang her hret tihah chuan Sihzawl khua chu an dai lut a, Lal in pan ding nghalin Lal in an thlen chuan Lal leh upa ten an pasal tha ram chhuak haw te kianga nula hmel tha tak thuam ṭet hrip hrep rawn tel ve ta mai chu mak ti takin an lo thlir thap mai. An mitmenga zawhna awm chu Chalṭhianga chuan a hmuh thiam ve vek avangin zawhna pawn zawh hma chuan an chin te chu a han sawi zung zung a. Sihzawl Lal Thanngura chuan lubuk nghut nghut pah hian Saizami chu a melh ngur mai a. Saizami chuan a hlau ru viau nghe nghe a ni. A ni lah taka Lal Thanngura hi a hmel a bum rovin mengrum ul reng mai chi hi a ni bawk nen. A hre ngai lo tan chuan hlauh mai awm tak pawh hi a ni ve reng a. Chutah Lalthanngura chuan, Nula, khawi khua maw i nih? A han ti dam vei thlup rawh va. Saizami chuan, Saibawh, a lo ti zawi ve sap bawk. Lalthanngura vek chuan, Engtia ram palai leng a lo awm mai nge maw i nih chu le? A han ti dam leh duam a. Saizami chuan thu dik hrilh mai nge tha anga a phuahchawm mai zawk ang, thu dik hrilh ta se la. Kawlkhama te khua nen khan an lo inti tha viau thei bawk si tih vel a ngaihtuah avang chuan Lalzawhna pawh chu a chhang lawk lo. Lalthanngura chuan, Nula, ka zawhna che chu chhan a har viau em ni? A rawn ti leh takah chuan Saizami pawh harh zawkin, A, eng lo va nia. Kan thingphur kha pawi pasal tha ten min rawn hmu a, min hruai lui ta a. Ramhnuaia min riahpui laiin ka tlan chhuak a, kan khaw lam nia ka hriat lam ka pan ve tawp mai a. Tichuan hei i pasal tha te nen hian kan intawng ta a ni. A han ti ve zaih a, Lalthanngura chuan, A nih leh tute nge i nu leh pa te? A la rawn ti zel mai si. Saizami pawh chuan zep reng tul a ti ta lem lo aniang. Ka pa chu ngur vula Saibawh lal a ni e. A han ti chiah mai chu Lalthan ngura meng zau kawk mai. Mahse, insiam tha leh thuaiin, Aw ni maw? Thlamuang takin awm rawh. Ka pasal tha te hian i khua ngeiah chuan an la dah leh turah che ngai ang aw. A ti leh ta zawk a. Eng emaw an zawh leh hnu chuan Lalthanngura chu a pasaltha Chalṭhianga lam chu an hawi a, Pasaltha, i nula rawn hawn chu ka inah awm rih mai rawh se, tiin a mit an san deuh zauh a. Chalṭhianga pawh a bu nghat a, Lal in chu a chhuahsan zui leh ta a. Lal fapa Ngurdawla erawh chutia a hmeichhe hmel duh em em an inah a khawsa ve rih tur chu a lawm ru kher mai. Sihzawl Lal Thanngura leh Saibawh Lal Ngurvula hi an tlangval laiin pasal tha hnung zuia an ram chhuahnaah salu inchuin an lo intawng tawh a. Chumi tum chuan an buaina chu Lal fapa ve ve in kan ching fel ang tiin Ngurvula chuan a cho ta mai a. Hriam tel lova inbeiin Ngurvula chuan a sawp hrep mai leh nghal a. Thanngura pawh hi thi lova ruangin khua an zawn thleng tawk a ni. Sihzawl lam te chu a han thinrim viau dawn mah se, mipa leh mipa in an buaina an chinfelna atana an thlan a ni miau mai bakah Saibawh pasaltha te chu an nek ngam chiah lo bawk nen an ngawih bosan ta ngawt mai a ni. Mahse Thanngura erawh chuan a theihnghilh ve thei tlat lo. A pa a thih a, lal a lo nih hnuah hian Saibaw chu run a chak thin hle a. Mahse, pasal tha an inneih that hleih bakah an ni aiin an khua a len bawk si avang chuan remchang a melh reng chungin ngawih a chuh ta zawk a ni. Tuna a inchhung ngeia a mi huat em em fanu a rawn lang ta hlawl mai hi remchang a hman a tum nghal hmiah mai a ni. A fapa lah chu a zunah a lo uai fel der tawh mai si a. Lalthanngura hian a fapa rilru put hmang hi hria sela chu a thinrim viau ngei ang le. Ngurdawla chu Saizami hmu phak lo chuan a awm duh der tawh lo. A khat tawkin a melh zauh zauh reng a. Mahse Saizami hian a hawi ve lo tlat a a hriat avang chuan amahin a lo thinrim ṭun ringawt mai a ni. Thangruma te pawh Sihzawl kawt chhuah chuan an ding thap tawh. An mizui lai te hi chu khuaah chuan an lut ngei tih an hria a. Engtin nge an tih ang? Saizami chu an zingah a tel ve ngei em tih an chian bawk si lo. Hreuphunga chuan, Ruma, engtia tih chi nge niang? Khua hi kan lut anga an lal kan be tawp mai dawn em niang? A han ti charh charh a. Thangruma chuan ngaihthat loh rukna eng emaw tak a neih avangin an vai vaia khawchhung chu langsar taka dai luh a fuhin a ring tlat lo. Lenglen hun vel chauh a la ni bawk nen, Suakchhuna leh tlangval pakhat chu khualpangzin anga lutin lal in an pan nghal dawn a ni. Midangte erawh chuan kawtchhuah hmun biru deuh laiah an lo nghak thung ang. Suakchhuna te pawh Sihzawl khaw chhungah chuan khawtual tlangval ang maiin an pen lut thauh thauh a. Lal in an thleng a, lute an han dil hnu chuan lal inchhung chu an dai lut ta. Lalthanngura leh a upa te chuan an lo melh thap mai a. Lalthanngura chuan, Eh, kha mikhual in ni maw? Kawilam khual nge in nia? Engti tura ka vang khaw leilung rawn rap ta mai nge in nih le? A lo ti bul deuh hmuk a. Suakchhuna chuan, Lalpa, Lalngurvula khua Saibawh mite kan ni e. Kan Lalfanu kan rawn zawng a ni. I khuaah hian an rawn luhpui mial lo maw tiin kan rawn vak lut ve rawih mai a ni, a han ti a. Lalthanngura chuan a mikhualte thusawi a hriat chuan a meng rum nghal ul mai a. Chu in Lalfanu chu kan ru chhuakah min puh deuh tihna em ni? A han ti chhum hmuk a. Suakchhuna chuan, Pu lo ve, kan hmu zui lai hian i khua a rawn luh vang a rawn pen lut ve mai kan ni e, a han ti dam thlap a. Saizami chu lal in lawi luh dil thawm an hriat rual khan khumpui lamah an kai lut nghal a. Saibawh mite an ni tih an insawi rual khan Lal fapa chuan a chan mai hlauhin a hmui hupin a lo chelh bet tlat mai hi a lo ni a. Lalthanngura chuan khumpui lam thawm a reh hmiah danah a fapa chuan nula chu a thunun tih hriain a awm lohna hmun a inrawn zawng a nih chu le a han ti bul leh hmuk a. Chutih lai tak chuan Saizami chu Ngurdawla kuah behna atanga talpi thutin vawi khat a rawn ṭe that hman a. Mahse Ngurdawla chuan a kuah bet leh nghal a. Suakchhuna chuan ṭe deuh that thawm chu hre mah se, hria ang pawhin a lang duh tlat lo. Lalthanngura chuan khumpui lam chu hawiin, Chemte, mikhual awm lai hian lo ṭe leh hluai ṭhin lo teh. A han ti dam vei thlup a, chutah Suakchhuna te lam chu rawn hawi lehin, Ka fanu a nih kha, a u nen an infiam leh tawh a nih dawn kha maw? A han ti thum leh dut a. Suakchhuna chu a lo bu nghat a, A nih Lalpa, kan kal leh mai ange. Eng emaw chin hriat in neih chuan a rang lama min han hrilh thuai theih chuan kan lawm ngawt ang, tiin an tho chhuak ta nghal a. Suakchhuna te chhuah hnu chuan Sihzawl lal inchhung chu a reh duk mai. Muamda chhung vel chu tumah reng an tawng lo. Upa nei laia chuan aw rawn thian kharin, Lalpa, mikhual te i lo chhan dan chuan chhan tha te nei ang maw? a rawn ti chhuak bava a. Lalthanngura hian a thil tih tum dan hi a upate bulah tak ngial pawh a la sawi chhuak lo va ni. Lalthanngura chuan a mualkil lam chu hawiin, Zaipa, Saibaw Lalngurvula saw ka hmelma a ni a, tunah a fanu ka kawl a, awlsam taka pe kir tur khawp chuan ka aa bik lo va sin. Tiin a nui ta vur vur a. Lalthanngura tawng thawm Saizamin a hria chu a beiseina neih ve chu len bo ang duak a ni nghal. Amah chelhbet rantu lah hian a beisei tih a mitmengah a hrechiang nasa mai si. Amah rawn zawngtu aw lah kha tu aw nge a nih a chiang ngam chiah bawk si lo. A hriat tawh hnu a ni ngei tih chu a hria. A pa pasal tha te aw chu a ni lo tih hre mah se, a pa hming leh an khaw hming a rawn chhal tlat bawk si a. Suak chhuna te chhuak ta chu chak takin kawtchhuah lam an pan nghal nal nal a. Kawtchhuah hmun biru lai deuh a lo awm thang ruma te an hmuh chuan Suak chhuna chuan sihzawl lalin a lo chhan dan te a sawi zung zung hnuah Tu emaw khumpui lama ṭe ṭhat thawm an hriat thu an sawi lang zauh a. Thangruma beng a verh ta zar mai. Chhunah, ṭe thawm kan hriai ti em ni kha? A han ti ha a, Suak chhunah chuan, Aw hria e, an lal lah khan a fanu te infiam thawm niin a sawi a, mahse infiam vanga ṭe chu a ang lo deuhin ka hria. A han tih chuan Thangruma chu ngaihtuah muk hmel tak hian a kun ran a. Chutah rawn dak chhuakin, Lalin chu kan bih zui a, kan ngaihthlak chian a tul a nih chu, tiin mi dangte chu an melh kual a. Khawchhungah thlen in kan zawng mai dawn nge? Daiah hian kan riak mai zawk ang, tiin a han rawn zawm zat a. Hreuphunga chuan, Daiah hian riak mai zawk ang u. Chet lak thut a ngaih pawhin a awlsam zawk ang, a lo ti ve mai a. Thangruma chuan, Aw le, Chuti chu riahna tur lo dap ula, Lal in chu ka han bih zui ve leh hrim hrim ang e, tiin dan hman hauh loh chuan a kal nghal a. Hreuphunga chuan zui ve mai an tum a, mahse zui lo chu tha zawka a hriat leh tak avangin riahna tur remchang melh tur chuan an liam ta diak a. Thangruma pawh Lal in hnuaiah a thu leh ran tawh. Lal in chhung thawm chu a ngaithla vang vang a, Mahse a hriat duh lam thu reng an sawi lo. Rei tawk fang a thut hnuah pawh a beng ver zawng engmah a hriat tak si lovah chuan kalsawn mai tumin a intin tuah uk hman tawh tihah chuan tu emaw hian, Nula, lo kal teh! tih thawm a hriat avang chuan thut hmun rem tha lehin a beng an dawh ha a. Chu pa bawk chuan, Ngurvula fanu maw i nih a, i hmel a tha hle mai, a han ti a, nula chuan a chhang hauh lo. Chutah midang hian, Lalpa, hei Saibawh chuan kite chu kan kawl ta ran mai si a, engtia hmalak nge i tum deuh? a han ti a, Lalpa chuan, Engtia ti vak tum lo ve, Ngurvula hian kan kawl a ni tih hi a hre tur a ni lo. Tihian nawmchen nan kan hmang ang a, Duh tawk kan ngah hnuah an khawdaiah kan dah leh mai ang chu, a han ti a. Chutah hmeichhe aw hian, A tul kher lo vang. Chutiang lo pawh chu phuba lak dan a tam lutuk. Lo ti hlak hlak thawm hi a hre nghal a. Lalnu a nih ngei a ring a. Saizami a awm ngei tih a hriat avang chuan zanrei a luhkhung tumin lal in hnuai atang chuan a tawlh chhuak leh ta a ni. Kawtchhuah lam panin a let zui vang vang a, kawtchhuah chuan dingin khaw lam chu an hawi leh vang vang a, Sai, ka rawn hruai chhuak ngei ang che, tih sap pahin a thiante hnu chu a chhui ta nghal a. Thimin a dal ve lem lo bawk a, a thiante pawh a pawh thuai mai. A thil hriatte a thiante bula an hrilh chu an thinrim hlawm kher mai. Khua chu hal darh vek tak an nap a, Mahse pawisawi lo tawrhtir ve kher tul lova an hriat avangin zan reia lal in luhkhung tum chuan khaw lam hnaih leh hret turin an che chhuak leh ta a ni. Lalngurvula leh a tlangval te, Mualper mi eng emaw zat te nena Saibawh an thlen ni chuan Saibawh lalnu chu a tap nasa kher mai. A pasalte rual a rawn kir ve mai tura a ngaih a fanu a tel ve ta lo chu a tuar thiam thei lo va ni. Nu tan chuan thil awm tak pawh a ni reng a. Mahni fanu duat lai misual kuta an awm tlat chuan hlim taka nuih chu a har viau ngei ang. Chhunzawm leh tur. Harsat leh buai mang an lungngaih tawk fo thin mah ila, Pathian hi a tha a ni. Engtik lai pawhin.